ton hriat bu kan chhiar voi khatna ani dona thu ma toite kan nei lokange ole tun tuma chuan upapol chanchin buami ton hriat ngaihnawm tak tak atak ngei an tonte atong tu ten an zia chung zinga po angaihnawm zual an lak khom abu an siam tak abu hminga tana ton hriat bu an ti ami te chu kan chhiar dona pakhat ziak hi thui takani lo wangin tum khata ton hriat pali panga han chhiar changte a dona chu tiang chu ni wangin chhiar khatna tiang zongin avoi khatna hi karun vua chu tiang zelin nakina po chhiar hni na chhiar thumna tiin akal chho zelang he ton hriat ngaihnawm tak tak ziana le khabu hi abuat sai tu Mizoram upapol hruai tu te Durtlang an ni e tin ton hriat thon tu te po hian hetia an ton hriat te kan han chhiar hi lunglawa an lak karing bik lova chu wang chuan ngaingam takin karon chhiar ani eng pe chuak thei rul lian ziak tu Lalthawmliana Melthum Aizawl sangka zakwa somruk paruk December thakhan biate le bung zungin kar tuipui kam lungden ram thatak maya u hrang loe te u naulo wat ram riak sakein cholkar ni chunglai atlofo wangin anno po wat zolovin an ban sana he sakei chimum takawang hian kapa lalsiam apoin amak pa kanni pasal lo wat chu riak mevin awa puya an riana tuipui triau phobuk bulli chunga chuan eng an hmuwa tui chunga chuan eng tha alangkul mai boka mak anti in angaina an hrelo hle Christmas le kumthar kan hmangzawa sangkha zakwa somruk pasari January thotran ni masabera chuan anova chhun zom du tolo wa turin kapa le kanau bolkunga leitnen an buk loin kan riak lut ve a nitlaka kan lo wat kan banga kapan a zanria chome tur len kadenga cholo chhumula meipuetan rothing le thinglo chhebro u atia choka chhuma bolan meipui tur foma khuwa thim chantia chuan kan buka tanga fit somriat vel lo chunga khonwar al lian tak angin eng sen kul mai hi alo enga tui chunga chuan eng thla po alang kul maya thilmaka po ngai lovin midang lo kalan omani hi katimaya luimong lama kapa len deng po in aron hmuwa alo thlen chuan tutenge eng chi ron kal kha atia mi eng chi nan ron kal chuke mokatia ma se tuma kan hmulo amak khop mai katimaya buk kota mai pui che puak dur dura wangin chu eng chu alo re pha dai ani yang chu hemizan zanlai vela manghriat de urwain kapan hey tia hrei pui lekin ka hmuwa kapa enge ni ti in ka zota kamu hil zui le maya jing kan tho chuan ka rizaiwa tak mai chu ramhuai thi the anti ang ni om tak ti sen kuzung pui tiat vel mun som laya alo oma me pui chena vela sakei nu po alo shure mana zandang ai ro thilmak om kan hrezui lem lo ramboi wanga tlan chia pu paruna te chung chu Melthum atangin riang kai khuwa an om ve boka an thlo ma hi kan lo atanga mel khat vela hla bung zung le riang kai in kar ani a bu tu ram ri lain an lo mong tuipui lama rulian pui mai fem nei ngo mai thangam chi ru lo lian an hmuwa zan thim hlima tangin eng petromax eng anga eng kul mai hi a pe chuak thina thama tangin kan hu fo thin an tia midang eng mu ve thin tam tak an om soi ho achak om mange heru lian hian veng tu sakele huai dang anai ani me hle mai ramboi zol lai ni a heti hun lai tho hian biate khuwa ti kunga luikal chuan lepui chunga tanga borok chepuak vak main sang tak thlengin tui avor chhovak mai ti a hmuwa he athil hmu tho hi sipai sam rifle te point an hmuwa borok chepuak na thoa an pu ve tho ani ome
ma se rulian ei turman chevel ani mel hle mai zohana sano franga leit point enga hmu ve thu hi zo thein biate ya anadam ridil veng tu te har la thin rul fep nei an soi thin te sajep khopa an khobul lui kor kama rulian thikhedir le fep nei ngo mai gas cylinder tiat vela lian le sei tak a hmu te nen thumun an ni thei mai angem ramhuai thlam soi Laldawla Leitan unit Durtlang mizo te hi lo nei mi kan ni ya lowa thlama kan riak thina thingtlang lama kan MUP thian te point lo nei om zia chu an hre hle anga he thil thleng hi thil mak ve tak chu ani a han oi lo ngot doni la a hriaten an hlau em mai boxia thil mak ve tak chu ani ramhuai thlam soi an ti hi thilom fo ani a eng ti nge ti an hriat lo wangin ramhuai an pu tamai ni om takani man kum sakha zakwa somriat pali khan kan farnu pakhat chu se songa khian pasal anaya alo zin ve thina lo lam chanchin te kan hanin zo thina se songa chuan mani in tu ma thlama an riak ngam lo ati thina inga tinge an riak ngam lo ka han ti chuan ramhuai in thlama soi thin mania thlama riak ngam po anom lo zaw khate te hi thlam pakhata an riak khom thin atia an riak khom chuan ramhuai chuan thlam chu soi lo em ni ka han ti le a an riak khom chuan engma an hrelo ni yang an soi ngai lo atia amak ve khop mai tunma chuan muthi khuwa kanom thina muthi khuwa chu lo nei mi hlir kan ni keiphei chu lowa hian kariak na sakhop maya bu tua tang hian rama kariak reng mai thin le langin ka fe ngai me ulawani cholli don in ka howa tho tran ni ya kariak lut le ngal thina ramhuai thlam soi hi ka hreve mi alo mai amak ka ti khop maya mi dang ram riak thin te po in an lo hre thin alo ni ya an lo hlawem em thin alo ni kumsa kha zakwa somnga pakwa mautam kum khan ro chuan luipui kamte hi nei la zu vain za ngai thin an tia chu wangin tuirial kam kan neya tin upa te chuan ina tanga ar khuang hriat phak lam hnaya hian zu vain zan ngai thin an lo ti boka hemi kum hi chu lo a hlate ma wangin ram riak po an tam le ani keipo ka riak vereng mai thina mi te chuan ramhuai in thlama soi an ti sup mai keipo chu ka fa ten min hlau thon pui khop maya mi dang ram riak te chu ramhuai thlam soi hlau chuan an hota sup mai ka fa te chuan ka pa lo ho ve mai ro anti maya kei chuan ka thlam ramhuai na soi ve huna ka hlau viau chuan ka lo ho ang a soi ve silova lo ho ringot chu za po za thlak dona sin ka ti thina heng hun lai tho hian ko hran upa pakhat po an u nawin thlaman riak ve a zan khat chu an thlam chu a hing ve ta tak maya mak an ti hle mai pona an va chhuaka an hoi vela thala chu a eng war mai boxi a ma se engma an hu si lo mak an te em mai ni atu ka chuan kholam panin an ho tamaya thil mak ni in an hria an hlau em ani malai upa te po in heng thil hi an lo soi ve to thina ke ni po in mautam kumania a hrang do ni ange te kan ti tamai mai thina te kan ti mai thina thil mak tak chu ni ve ani amai ro chu keipo lo nei mi ram riak reng thin kan ni ve thawa heng thil hi karam ria chung zong hian ka thama ka hreve mi alo maya a hriaten an hlo thu an soina samai si a awamak ve o ka ti mai thin thingtlang lama kan thian ten in lo hriat ve ngei ka ringa laron soi ve ula a tha hle in ka hria ka hmuh ngeite ziak tu ke Lalhlira South Vanlaiphai pakhat na palak dil kumsa ka zakwa somli pakhat khan palak dil kawa en ve a omna bulvel chu ngopui tak alani a zaw zong hi kan te lova abul lok tong kolong khuwa ani khat kan chama dil bulvela na thial chu a tha in a hna hlai hle
pakhat kala a hna chu adung lam ka tong hni le khap awang lam ka tong khat le khap ni ania zem pha a tha hle pahni na pu soibunga pasal tha sakap mi selumoi tak mai kap tu ani ama hi thla hrang nei zolbuka tlangwal ho koi dua an soi ania kumsa ka zakwa somli panga kan mi dil exam zovin kan tloa kumza ani to anti ka chibai ve pathumna Darlung thing lian kumsa ka zakwa somli paruka mizo high school kan lu lain ni sari lek chuti kan neya Darlung lalfapa thanglian thangan an khwa chuti mang turin puarel than zona IAS nen min soma kan vakala ni khat chu Darlung thing lian chu kan zu en ve a char thing ania chiar hui kan chata kan soma abula kan veta fit Durtlang lam som panga in avet to kani kumsa kha zakwa som ve laya sial suk in tam tak om lai vela an hlalar tak Darlung thing lian hi thir khai lenga puk jing tlang dum dur khi on fe na oi kanu anti kha palina ri champhai assembly kumsa kha zakwa somli pariata champhai assembly mangin Aizawl atangin assembly chairman Zem Lloyd BA BD hovin kan kalve a champhai tangin ri dil enin kan kal le a en tham ve le mai palak dil a in azaw ngial champhai assembly chu mi khwal an tam hle a sangli chuang anni Aizawl ho le milar lula biak thuami sadu thu hril tu pulal khera pastor chhona pastor zairema puro buanga Bible sem tu tenen puloma middle school headmaster ina kan thenga somni pariat kan ni mi khwal nga ber doctor zo khuma pa chuan mi somnga thleng pangana kumsa ka zakwa somnga pathum khan NEFA tuna Arunachal Pradesh aborama sarkar na te takte thokin kakalve a pasinga ta tangin marlam siang lui chaklok damro dispensary a ka thoka chunglai chuan kan mizo million te an deklar hle mai pukhotin khuma ADC mizo fa te zinga MA pass pani na pusap to na DAO agree doctor nui male assam rifle lama mezol kap hranga ADC ni bokte ania mezol kap hranga hi mizo fa te zinga lo tam bera soi ani ka omna ram damro khuwa hi in zanga ania dispensary oma doctor pani malaria inspector pharmacist te kan thokani damro rama chuan manlai tangin sakei om ngai lo antia khamte a om ve sailung varin a var vo maya adang dai ve hle brahma pudra pen siang bul loka om ania sa kan ezing hle Savawm hliam nen an insual ziak tu ar Sapbela Kanan veng Aizawl an insual hun hi hun rei tak ani lo wangin abul dewa tangin han soi ila a thaume chong thulal thangphunga chaltlang lal khuwa zinga pakhat sehlo chu kholian lo tak nima sela rorel na mun le a thut mun khuwa ania chuti laya thangphunga khuwa te chu sehlo sairum choilung chaltlang Aizawl le rangwa mualte anni rangwa mual atanga sairang kong thang zela kurung athenga sairang kho chunga ro a huam lo marlama sentlang lal sai lo thang ane durluya zel an ram ria kala durlui kam thloma an the kum a in rual chang chuan sehlo le sentlang hi khoin hlat tak nima se bu seng ram ria lai chuan tlangwalin zana nula anin rim ton pha ani durlui kam sentlang ram chunga chuan maupui mun ram thade umai sai si ram anti chu a oma lawata na du tu sama tha ania amai ro chu azawak lova chung ko somvel len theina chau ani sentlang khuwa tang chuan lawata na nei phak lawangai ani chutiang chu ania wangin selo khuwa chung ko somvelin
Lawatan nei ho a chia choi turin sentlang lal ne na andila lal chuan a upa te ronin alorem ti sakani kum sang ka zakwa somnga khan se hlo kho chung ko som vel chuan lawatan an nei ta a chumi kum chuan lo akang thaboka bule bale thaing kim mai tha a bu po an thar thale ani pasal tha anti mai mi pathum antel ve a chungte chu anu padanin dotin an hing chu tonga deng ri khumale khuang to thanga te anni July 30 ra chuan vaimi don foilo chu an thar tran der maya durui kam chia chu tonga lo ania ani phei chu lo lama aram tang to lova afate lo lam na thok akha tokin akan deu mai to a lowa ol sia bullet thai athadu sia chu wangin lo lam ngai to in tonga chu silai nen an thama chuan ariaka chu mezan takmaya chuan an thlam bul vela vai mim ke hun malam deuh le don fola changmang meu lo ang vel chu Savawm sumruk zet mai chuan adu tokin alo suwa sama anei tu pa zan rek chuan engma thom hrelo amutui hle niang atuk zinga thilom dan han hmuh chuan lo nei tu pa chu a thin rim hle ani tuk thuan an han ei kham chuan a in buat sai tan ta a asilai ulbun mal Winchester anti chu a rufaya asilai mu puile LG tharthe tho chu muli ve a thang chuaka Savawm nu chu a chuita Savawm chuan durlui akana sairum ram sakisi mual atanga luite durlui zukfen tu chu sa chuan thui fe azoa apura wangin chodeu chu akal pe haulo ti a hnuwa tangin a hriata atopa chuan mual te akaya thingbul zola mut alo remani sa chuan a chui tu thoma han hriat chuan beitumin uipadin han dinga chulai tak chu tonga chuan a ngonga akapa Savawm chu alum top maya akap tu bulloka chuan amu hlom top mai athiamoti mai tur hian a oma ma se akal le tamaya durui kam phai ruang mun lam chu apanta athia far zela akap tu chuan a chui zel boka mun pakata hian alo mu a chui tu pa chu beitum niom takin a in ro sa a chotnulam alo ni to bok sia sapui mani maya chui chu alo nuam lo niang akir san taria alo ria pasal trapani dengri khumale keti chuanga te apunta a anni baka tleirol pani mingthan zama son of dengri khumale lal chuanga brother of khopuya kem high school ming nei tu tenen mi panga in Savawm hliam chu an chui zom ta ni dengri khuman tukuli silai pakhat ahum chuak boka akap tu kirsan na ma mai khan Savawm chu alo boka an thoma hriat vele aron bei pheida thut maya aka anglai tak chu dengri khuma chuan alo kapa a ngo pakhat aka punga ka bung lo pheisela chu an thinwal mai theni Savawm chuan dengri khuma chu aluwa a hmuama anin a hroka a zena anin thadu lo ve a in ka chilan hlau to sia Savawm chuan abo thusek maya an chem hriam to ka an hriat po Savawm sa nan chuan a man tlang mi alo ani ome Savawm chuan tonga chu abo thluwa Savawm lian si mi hring chu alang mi alo ma se afinga amai chu leilama atisitlata chulai chu keti chunga khan azuk toa Savawm chuan ake alo lak fu saka a thadu ta hau lo mai anin bei chung hian an tang ton na sa hle maya mi hring lampo an chaw na sa a anin chuang bik lo khop mai hetian in bei chung hian tleirol pahnih te kha an tlan chhedaya hun hima an lo ngak ringot mai ni atopa chuan anin thathen filta a Savawm po akal son pe to big lo thi tum mel apu ni in an hria an kal san ta ni tlaya chuan tleirol pahnih te kha khuwa zual kovin an tlana Savawm sa chan tur le mi pahnih zon hongai te lam turin atuka chuan mi param tang zual to phot chu durluya an tlan liam ta duaka
Savawm chu an han tea sumruk zeta lian alo ni a sa an han chan chu an hlim tlang hle ani deng ri khuma le ke ti chunga pok han zon ho an du hau lo maya hliam tak tuar chungin an thian ten zoi in an chom ho ta ni ani pathum zinga hian ke ti chunga hliam anabera asil rei ta ka wangin khotlangin alo po an thlo sakani deng ri khuma po in aluwa hliam atuara hun eng chen chu asil ong ani tongai ro analo bera atang tuna hian king kan somi panga te khi an boral vek to a chatuan rama anom to ani kan pasal tha pathum ten Savawm hliam an sual chanchin hi a hun lai khat chuan a chevel hun hranga soi a hlo le ani tonga hi thangphunga khon bol upa ani ya thangphunga lalna khuwa chuan ramsa chi hrang lalu tam bera soi ani ya lalsadar apek zat hi atama lalpo achunga alom hle ani